cũng sổ mà khát trang bố lệ trang sổ lệ cũng sổ là đi trang khát thì lâu mai thằng hú thay lại từ in chặt lại chế đủ lắm in là nó còn viêu lại hiện vinh lỗ anh ấy rồi chú bắt hiện in sung à rồi ở đây đâu thì sẽ là ngầm xéu em mà em đầu này xíu là in bằng thì nó tụ hình sụp xe in chặt lại hun ở đây đâu lâu tin i vàng lại hiện isiam tụ sẽ là ngầm ni chalo te lo then ma le lo na re reng ka nei lo ve iti na tur kum te alo nei ma hian pathian ne nei tong trai ku lalpa ro pui per kan pa min mai tu zaina chal nam sau k3p ten memba tharlom zan hungom tak mai kan mang theya min shroi thema lom thu kan chut che ni zaina hian kan zawa ya thin lunga tharin na to pin thu seila member thar kan lom te pon i thu te an don sona an share fe thina turin le dam chu zonga itan rinom takarom bol tura an ril ruan siam thina tura i thu cha te lalpa an zawai ta namal i som sak turin kan lalpa iso krista mingin kan di la se amen an bible jam sia jam phan sai na kan thu sei tu o mang chu kan thiam tlamin kan ringa kuna tal da towa mai lo chu kun bi ani awangin age ko kai cha sung tu lo bi lo tu ra mai tai la mai lo su le lu tu kan hang lo tu ra te ko mai ta ila zaina ku pe ta na kan than chu tu na bible jang ka chia ta ka ma sa ber thalai te u ti kha thu ku ya kan hang do la tin chu mi lu kui tho ti la e khamia ka na heading o ma chu chu thalai te ne na thu ron ti kha ni thalai te ne na hian bible in thu ron na ne ya no pang te ne na san pa in thu ron na nei chung lo ba pui ting te ne na ko bible hian a san pa te in thu ron na nei chung lo ni thalai te ne na lo chuan thu ron bi ka ne ya chu chu sai na kan nei do ho tu ra chu ni ma sa bela chuan thalai te u ti kha bible hian en wang in nge thalai te u ti min ko bi kan ti chuan pathian hian kan ne na thil poi mo tak soi do ni pa ber chuan in chu pura afa pa ne na ka fa pa mama lokal te ati to chuan pa chuan afa pa ne na chuan thil poi mo tak thil thun khan tak soi thu poi mo nei ti na ni chu diang che chuan bible in thalai te u min ti hian kan ne na thil soi tu thu cha poi mo tak ane ni ni hi kan sia ta chu la ni chuan chu thalai te u aron ti ro helai thu ro ta po hi om se thu tak nei ni ka sia thui tak sei tu om the rolin chumi china chuan kan du to kanga pathian thu hian cha lu poi mo tak pin nei a chu chu zai na hian kan nei tu ho do ni ma sabela chuan in chat lai se ro ati ni bible chuan eng wangin nge thalai te kan chat lai se tu ra min ti bi a chan pakhat chu upat nu in kumalo tam ton nu in nun chen tu lom to lo ni tru Peter in chei reng mai on fen sim ha chunga pahati tu ra chu reng mai in kolen in su pura anon lo tru in su pura tar to kol ka tum mai thei chung te chung an chien te he ta tar ve thok te khan ron somin cho ei khom tu te party tu ten kum ko to ho kan chu mai le an chu mai lo tu tar hot an ti te an soi ka chin ni tu tar rai le mai an no mai ne ong chia lo mai te tu tar R15 VG này silver đâu rành máy những gì anh ông lâu đâu anh nu nát xem tu anh này to lâu tùy việc về là lại tu đi ít bút cá sụt chi này các máy lâu đó áp lực to lâu MOP sa trang unit lệ MOP lại bị trang unit food sa lại tung đó đang tiếng ai mình xem ai Kula ko na yung people na face ang nekatro kan siya anu na chen turan nei to lo ba an khel pe to lo an hu na liam to kan ta to ni tru kumalo tam chuan tak sa chak na te lo tan hiama
rishia tate kan beng rishia tate lo sak lo kan mun na mit te ko lo fi lo va pro kan taksa chak na ta shui chatlai mun na om song kha ko pat mu a chuan alo ta hiam ka alo down ka chalai den kan ei buan ko nam kha an ei buan ko ve thi ko lo an ha te lo bal chuna halem den huwa an halem ko te sa ina lo that tu an huwa chat ti le tu mo chu tiang le chuan an mun nam ma chalai te kan tlang buat angin kan bile ku te an tlang buat thei ko lo an sak nai na thi ko lo ni chu wang chuan soi te nan dal de te ma ti hian tiang a then tiang de tro chu tar te nin mun chu ni no pang tan ko ne ko vela hian ang chen hiu kun kha long chuang lo ni thil om zia ka an la sha thiam tak tak lo no pang te kon tin kum som ru kan thin so kon ko vela hian chen hiu tu rom to lo a wai than am ni chu tran to thalai te ro chu bible in thalai se tu la ti thak nei ni chu wang chuan sai ka hian kan thalai hu ni che ra bu nuam ti takin lim takin kan nun le kan hun hi zai la hian ma bu zai la men ba thar kan long te po hian in thalai hu ni che ro a thien na pal thalai che tu rin thu min ro na ni chu wang chuan thalai kan ni chuan bible na thu min ro na ma hi kan ril ruwa ko om sela thalai hun chen tura thu pe kan ni di kan sian angai ni pathian hian lumai ta kan om te she om ta kan om te hi apal reng lo he ko vela thalai ta na ke chuan ti chuan bible le soi zela engma em to nei su kula in pang din na tu ok su se ati ni eng to chu enge kan ti chuan nai ko ne lawa ka sia thiam da ni kan soi anga eng to chu ril ruwa om run mo ngai tu run hetia kan in khom reng lai wa pathian thu po ngai sak le thei lo wa kha pathian ngai tu kha ngai tu run mo i ngai tu to play thei lo ani ka ram chu en dir la chuan ngai zong te hi eng to lu tu kha om thei a tro kan eng to lu tu chuan kan rong bo na le ko na tu thei tin kai ma ni mi mal nun pon a tu thei ni chu ti ruwa chuan ngai zong te po hi eng to lo le lu tu kha a long ve thei tho mai a chu wang chuan eng po ni se la eng to om sia chu thil eng mo ri ruwa ve tur thil dang po mai tu cha thei lo le ti tha le thei lo fa min siam chin tu hi eng to chu om sia chu ni le ro kan lo nia kun lai ko ve la chuan internet ko ve te a chak to a tru games kan tia ni leng san khuang ya games ki chuan mo thil dang po ngai to man lo cho ro nei to ro an ti po cho po ei le thei lo mo le kha si la ngai ti po le kha po zing le thei lo wa games ru mai zan kwa mo chu ni leng mai a ko chuan thil dang ngai to thei lo pha na ni chuan chu eng to ni in kom reng lai po in ka rai me na ti ngai to le mu ma pathian thu lu thei lo mo chu eng to chu ni chu chuan kan nun na ti che china wang hian thalai te nun a khoya ti che china wang tak hian pathian thu chuan eng to nei su ati chia ta ni tan eng to tu rom chun pakhat chu pathian thu che hi eng to tu la ni ko ve thil hi eng to tu rin pathian thu hian thu min ro i du chuan pathian thu che hi eng to la chu a poi mo ber ngai to lo thei lo a te hian nei la pathian thu te hi an ber zo ti chuan a soi le la chuan in pang tin a tu om su se pang chu hei hi ni mai tian i ke sung pui sang than su khoi la i pang su ni vet mai ma se la bible na i pang tin a tu in pang tin a tu om su se ati la hi chu in taksa ril ru le thara tin a tu na ma ni siam su om su se ati ni hei hi poi mo khop mai kan nun da ne kan thil ti chin te a that lo le a dik lo wang hian kan pang kan ril ru kan taksa kan thara hi ti na tin om fo chi ni tu chu chuan kan thana lo mun thleng poin pathian rong kan bol na tura hian doi sek na te sak lo na te min siam sak fo thin ani bible chuan a soya kan ril ru in thiam lo min chan ti lo chuan pathian lam ko ma kan buai sen ani ti ni i ril ru a thiam lo in chan ti na tur mi ta na am shet pui si lo thi ni chuan nang ma ni shet wang thil a lo ni si chuan chu chuan pathian lam ko ma doi sek na te buai sen to lo na te siam sak lo cha i thara nun na chak thei ngai lo wang chu chuan i ril ru mai tu na po
ตัวตีโลนี่ดีไบเบิลมินชิลนี่ช่วงช่วงอีชันไลน์เจนโรมาเซอีปังที่นั่นตัวตัวริเจนสุตีเอาไว้มาไล่สุดตานี่อีริลรู้อีตักซาลีถ้าเราที่นั่นตัวเลยเรียนเด็กตัวตัวเขาเป็นเฮก็เวลาเห็นอีชันไลน์นี่อีเจนสุดเทียมช่วงโลนี่ดีไบเบิลนั่นมินรอนสุนี่อาตัวเลยอาช่วงไฟขัดเสียดีนี่เขาเวลาเห็นไฟขัดเสียเพียงโดนเพียงมันตัวโดนเราทลายพวกไฟขัดเสียนี่โดนแม้บาดทัดกันลมแต่คนให้เฉียนตัวนี่ไฟขัดเสียเฮก็เวลาเห็นทลายกันนี่โดนน้องเซนนี่กันโลเปียว่าที่ชวนน้องบังตาที่รัวกันลมนี่โชว์แล้วที่รัวทัดกันลมนี่โชว์แล้วก็จุดทลายกันลมนี่แล้วกุมสมลีกันไปชวนนู่นเลยปุยทิ้งนู่นทิ้งมาทิ้งกันนี่เลยจุดที่เราชวนตาคุบบีกันกันเลยจุดที่เราชวนกันชิงนุ่นมันชวนเราสุดตาจุดก็เวลาชิงนุ่นกันมันชวนนี่เจ้าเห็นทลายนู่นเลยที่นี่ก็ที่ลำชวนเก่งเงี้ยพอเห็นก็ตีดันตัวอันนี้ไม่เท่เอาไว้ขันหน้าชวนก็เวลาจะเสียงเขาดังถ้าทลายนู่นเลยโดนเมียฟ้าจันทร์อะไรไม่หรอกก็เจนเขาดังอดูดานี่กันมั่ววิ่งดีก็ทลายก็หลับมาเทียนตามกันหมดเลยมาเทียนนี่จันทร์วิ่งดีนี่เป็นเสียงชวนมาเสียมาเทียนเนี่ยวิ่งขัดเสียเด็กก็เวลาจันทร์มีเป็นโดนนั่งไอ้ตัวชีน่าโน้ตพันลายหุ่นแต่พอข้าไม่ของกันที่ชีนี่ตัวไงตัวร้องหรือว่าเอ็งเหี้ยกันในหรือว่าชีน่ากันสวยเอ็งโตก็กันในช่วงเรากันดูดานี่กันดูว่าดูเลยป้าจะขจามไว้อันดวงโซ่กันมามองที่กันในเวทีรัวหลังโอ้ในเอ็มโมมาโมเอ็มพวกกันในช่วงเรามินเลยสักอังมินลุยอังครับล้มตะกินกันในไม่กันต้องกันลายชวนข้าโน้ตพันลายหนุนริรู้เชียงลิ้นหนุนนะครับอะไรของจุดที่ชีนั่นเองมาเสกขาหุ่นครับกับห้องตัวไม้ก็เราเลี้ยงต่อสกูลยูนิฟอร์มภาพลายพวกอะไรของตีชาเป็นพวกกันในชีเขามาเสกยูนิฟอร์มที่ก็หาตัวเราแล้วคุณจะเปลี่ยนต่อจู่เอ็งยิ้มฮีไว้ขัดเจ้าอีอันนี้ใจน่าเห็นกันในตัวเสียนะไงนั่นมาทำแล้วก็ใจน่ากันหลงเชียววะนักมาชนกันหลงตัวเราเชียวไว้ขัดเสียกันหลงตัวเชียวนั่นมาท่านี้น้องเห็นตัวเราจู่อินเดียรู้ว่าผมรู้ละไว้ขัดเจ้าเฮ้ก็เวลาเห็นฉลาดยิ่งโดนฟังอินไว้หมดจู่ไว้กับชลายนี่ช่วงนี้ทรีสตาร์ตาอย่างเงี้ยที่เทียอย่างเงี้ยที่เวทอนที่ใส่หน้าสดมันไว้หมดจู่นี่เสียเด็กตั้งเองลงบนนั่งเงี้ยชลายนี่ช่วงนี้นี่มันเสียเวทอนแล้วนี่ส่วนทรีสตาร์ตาอย่างเงี้ยที่เวทที่ใส่หน้านี่สดนั่นนี่KGP over ตัวลงบนแล้วใส่ถุงประคัดมาเลยลงนั่นเองชลายเห็นกันโอเวอร์ลงเมมเบอร์ที่จะต้องมีเบียนี่มาเสร็จแล้วไอ้เรื่องซาที่ชวนลงกันโบเลยสิลงนี่ตัวแห่งที่ในตัวทำมาทิ้งอีวักนี่นะชวนลงไม่ได้ทำไมเราจะกันรู้ไหมตัวนั้นกันเสียมันรู้ใจในอินคอมมันซ้ำเสียในชวนกันรู้เสียมันรู้ KGPA มันเวชูมันโกชันใจโอลาไว้ขัดโคตรเรานี่อาซาท่ากันโอวารุณะลุงเนี่ยกันดูประคัดมาในเราก็กันน้องตกไม่ชวนที่ดีกันนี่เราฟังรู้Connective member สันนิษฐานที่กับผู้เชี่ยวชาญช่วยตัวเต็มตั้งผู้เชี่ยวชาญกับรักชัวร์ทีมกับลุงมาเลี้ยงเต็มที่ทีมนี้ Connectivities เนี่ย IG อ่ะเนี่ย WhatsApp อ่ะเนี่ยลงอยู่ที่อันลุงมาเลี้ยงทีมมีน้องทีมรองบอลขั้นหัวมันตีนี่มาเสร็จแล้วชลายบอลอันเดียวเร่งเทลไม่เชื่อไปจุดมุ่งสุ่มที่ถึงไม่ถึงว่าวันครับวิ่งมาสลิมในฝั่งนี้จุดเดียงจุดนี้กันหุ่นที่อะไรเราแก้ไปมันนี่ใจน่าเห็นไว้ขัดเชี่ยไว้ขัดเศร้าที่เห็นกันที่ลงมานั่นสักกินถูสวยเสียกันอยู่แล้วไหมจุดส่วนฉันให้ไหมนะที่ลุงมีเสียงสักเลยส่วนเราเสียอันนั้นเลยส่วนอินชัดไลน์คุณอะไรตัวเราไว้ขัดเชี่ยไว้ขัดเศร้าที่ในภาคไอ้จู่ก็ไหมอะไรตัวเราตักตักกันเนี่ยไอ้จู่โอ้เชี่ยตัวอะไรตัวเราตักตักมานี่ฉันสิ่งที่ต้องยินสวยไม่ได้ละชวนตัวเรามาเสียละอาเชียนเลยส่วนที่นั่นดูดิจากการสอบเปลี่ยนมาคานแหลกมีการตกชนะกันลอยชีนะกุมสามีปักตะ
also pakhat kazira chu senior department sirlai kan ya KGP member a kai be matric to pass kuma ani chu chuan kum sang ni pani kum ti ra chuan cha ka sa tala pian ma chatin group committee member a te mi tu fe a tawal ko pui boya lam na sa chen ka sa de thin thai chen na bitlam bi ka kha ho de kan group khata kan ma za la bitlam bi ko siam chan na tur kyu bi te thiarin kan in block chi na ni in lei vu pai te kan in block chi na ka sa reng ka mi tha hin la sam re ma ni lo bang mai ka shi ni kha hum te kha ni ma se la kuna chuan kha hum te kha la rei lo vio in lam ma se la kuna chu KGP ma kum nei chu kum ni khat la kin do wa na kum min da to a rei lo ba ni do wa ru tu li tu na tang ka ngai tu ngut put renga e ma ko hian ka hu pu ra ni thalai ron bo nei an nuam ka ti a kham on lo ka ti he mu na pathian ni na ron bo tu na min da le a ron bo ti tu ra pathian ni na min da ni lu ka ti ni sava chuai ri lo lai takin thako ki na man thuk ang hian zai la hian i chat lai hun hi ala thuk do ni ne ko ki thei to lo siam chat thei to lo win he chat lai hun hi in phang ra do in phang lian do chalai ron bo na hi an do ni tu in chi na tu ro lo ba kan nu la min ti buai em tu a om lo ni he ron bo ta kan thona hian tha amwa ma chu wa zo kan chat lai hun hi he na hi ni che na bu chat lai hun lo hi chu kai ko ve la hian pathian hian chen tu ra ka lo re ka sui ta ma kha duna branch committee member te singa ko kum ma kum ru kum sari ve la nei te po no mai the kala ma e te po kan ti ru mai the kum so ve la nei po kum som di pa kwa te po kan kala ma e ti mai the ma se ngai to la na kuma jo kum som tu mi ni do ti ka kum ni kan che lo la ni ti na ro la som tu pa ma ka tin so che ya som li ai so wo me ni chu ba cho kum ka ti re lo ni a ngai to che ro chu ba cho zai na hian zai na kan gun cha an nei hi bo pel lo turin kan ri ru kan siam thang le turin ka ria tu na kan mem ba thar lo te mo hian kun chui la ma ber ni pro KGP a in ron te chan chia kun chui la ma ber ma se pathian du da na he ko ve la in nun le in kun in man lo chuan kan chala pui dam takhian kum som li an kin mai na hun mai an nun nan chan ko mi dam tak he ko ve la he zora ma ko chalai kan in vui le to enge mon da ta va na har sabi avanga chi na nei chu thul the ni lo om reng chi chi nei chu eng ei se de la ko thi na chu vek amai ro chu statistics te kan en chua chalai chi na tam tak chu rui lo le kan nun kan lu lo va gi chalai te kan thi tam em em ani chu bi pum pel tu chuan zai na hian e Christian chalai ko la hian ri nom ta ka pathian du da na haron in bo chuan me ma ta te pon he in nun hi in lo lo wang ti e kan ring tat a kan be se tat bokani ado le a chuan pathian in chu ma ro la re do ni ti hi atsa poi mo em chu ni chu dia ma lim tak le nuam tak le enge lom tak a enjoy ta ka te po ti dai la in chan dai hun chen ro u lim ro mi ti lai me chuan pathian in chu ma ro re do ti sho le mang cheu shia drink tel tur chu pathian in kan chu ma ro re do ti hi ni ta ni chen mi pa sa lim mi pa sa kan du zo ma pian ti mi pa sa ni ma se la pathian in chu ma ro re do ti sho le ro ti hi atu cha lai mu chu ni chen ro mi ti ro hian pathian hian ram ri kha khamani an che ti tu ram ri om chuan borderline om chuan India le China border a chuan sipayan duty a ikal ko the lo pathian hian khovel chen min pa sa ko hian ram ri a kham awangin chu ram ri a kham chu i bel chuan in na bora ti kha pathian tu niam chu ni ta ni chu ta chu thu ro mi pek sana ko ni ta ni kan che ti tu pathian hian kan chu aro re lo chal kang sau ko shan ni a hu ovin ro mi bre sa do lo va amal te te pakhat te te no ta re lo in branch leader rin na le athil ti hi tu ma nu chong wi do lo
iparin na le athil ti ka tu man tro wi don lo sai na hian nang ma kha pathian in ro re po che chuan chuan he ko ve chen da tu di ki chu a mani tru ro re na ma chun tu kan la ni ka ta wangin chu ro re na thiam kan chan de ka tu ra dan chuan he chan lai hun wang lai mun hi siam tu du dan chen le tu ni chen thiam lo le chen dik lo te chan le ro hi chu a che le do ni a che le chi di ko kan ka kan mi nge kan bu chi na lo mi tru zaina hian an nuam ringa kun te chuan a to pa an nuam lo kan chang chi na a ringa ringa kun te a to pa a shi lo man chang pho chi dam hiar po thale lo ko pin an nun a shi o ma chu tian chuan he ko vela hun shi om takin an mang chi na ni chuan chuan zaina hian I chunga pathian in ro la re do na wangin he chan lai hun ni pathian du da ni che lo pathian du da ni khong lo eng tin nge pathian du da na I chen na ma ka chen na ma ma nam ti kha zo na ania zaina hian chan dam fa kan ni ya lali su krista ka ring ti tu te lo kal khom kan ni chumi ria ma chuan thalai kan chat lai hun chen na ta chuan era ma chuan christian thalai paul presbyterian ko chan thalai ta chuan pathian in kan chen na tu le ron kan thona ma ta mi siam sa ni ni china ka soi ka ang kan kum som di pathum vel min chiam dalin KGB a kai phang na alo ni ve ta reng mai he mun chu zong hian shom ti ngoi ngoi nai mo in sir ngoi ngoi nai mo kan nga hian he rong he christian chalai po wong chu ma ka tel chu nian kan nei ka lo re na le isu ka chung cha ma te mang an le har sa tam tak ka to ve chi ni ma se la pathian hian arong bo tat tu le ama ta na nun ga tat tu le anun pe tat tu dei pathian hian lo san ma re re lo min hau sak tu tu ti ri pathian ni na tu ma ni lo kan trong chai na kan ni tin na le ko bin so mi peng che kan ti chi na lo mi enga ti ge ai tam kan be sei tru lam pa ro mi bo la ye ko mi bu chon du ni ro pathian ni na mai ko che nak tu ka ta lu kam su nak tu chuan ama ta na lu kam chu pa ma ti ni chu chuan pathian rin na tak tak ai ne christian chalai bol rom bo na ko hian ama rin na tak tak kan lu lo chuan om si om chuang lo kan fe lo rom bo na ama rin na tak tak kan thu lu mai ama rin san nam na ne na rom kan bo la mai chu poi mo ka ti he muna hian ri mom le nuam chen tu ra tam lu tu ko vel ni ten ri mom le nuam an ti len chuan ai nam lo mai thei ai nam thei lo ko ni tam tak chu ko vel an chen ko ta an bei do ma mei khu bin an nom ki le chin he ho hi le la ma chu an fa ong ka ti an lu po ka ti pathian ne na ki le na chang che ti an lu tu kir na chang ko se lo kir du thin lu po pu lo tam tak an no annual siam chat le a kir le tu thin lu put so pa chuan a ti ra cha bul kan chang chathi poi mo ko mai ta soi ta han ke chi bi a chuan in si na tu re mo ri lu na moi na tu re mo ki et na min mu chi lo re christian chalai po ni ahima anuama ani mo bo kan in ka soi te presbyterian ko kan kan ye trinity turin mong tu te kan nia tu na mi ka trinity to ni ahima anuama ani mo bo chu ho zong chu a form ki mani the christian chalai po la hian Lero te ka ni lai chungin KGB a atela china ka sui ka khan tun hun hi pathian in troi se ani pathian tan nun hi mang ve tat mai ra pathian ko hi kan tan lo ding het ve chin tel ve satia mai ni lo in zai na hian I ti tak tak ang lu he ron bon na hian kan ko ve nun hi a mo to nia ko ve la thil thlem te in chu din in sik ve chin a bor to lu he zora po hian enge tong bu do ti po hi soi le te po ni to lo ni kan rama kan chen ram a zo fa ten har san le ma na chi sang chang an to ka ti yan kan se ve la min ko ni ko ve po thir ko ro ma na le har san na in do na ten min ta mo ka ni shi te po le ma ni tro aron le leng sia do
enge kan bala buna hian e ko vel hian min chop chu sak dona min pe do ti hi kan chalo chuwa chuan ko shan le thalai rom bo na bo ngai sak du lova e kan te mai mai kan num mai mai kan ngai sak lo ni chuan kan la le thei lo ko kan cha lo ko pang chuwa chuan ko shan hi bela hun pathian rom bo hi hun do ni hi zaina kan che ta le poi mo ni zaina hian tel ve kat tu ra ni thiam thiam nei kan ko mai lo thiam thiam ma deuh in bang chap le lo le chap le lo hi chom na tu lo nom chung lo eng ma thiam nei lo ma la tel ve kat lo pathian in ma che a to bela chuan turil tu bung som ani chang khata chuan din di wa la hi ni siam tu thre no ni cha lo te lo khen ma le lo na reng reng na nei lo ve ti na tur bung te lo nei ma hi na ni dik tak chuan ko sang huam ko sang ko ngai sak chat nei lo na mun KGP a ko in man chat nei lo na mun a hian pathian na ya siam tu shet ni har do ni ta sia tu in ngai to ve ma yan chu ang chuan he mun atang hian pathian ne kon tan lo in thai nge sin Valla siam tu shereng du lo te hielo mangan le har sak nei na thok le ta tham o ka aman thut thut chin ta chu ko jana hian kan fa mai ni che na bu I valla hian siam tu shereng ro ti hian atum tumun pakhat oma chu chu I valla hian in pe tu ra ni ti hi ni siam tu shet reng le valla ya chat la yu na in pe pathian to tura in pe ti hi thu mun ni ka sia ril ru har mun da ni ya I chat la hian pathian to turin in pe reng ro eng wangin nge in pe siam tu shet reng hi tu le ni chalo te lo thin ma le lo na re ka nei lo ve ti na tur kum te lo thin ma hian ni chalo chu enge ni ti to te kan soi fi le na to na ni chalo chu enge ni kan ship ta fe le kan experience ta ko ma chu chu ko ve ku ma ko vin chi le na ni tu kan na chu ni chalo ni kha shi kha ko ve la mi mam ta duai chuang an thia thalai tam tak mi zo ra ma ko an nu le pa tam tak an thi ni an pul ku ka an mang ku mai kha ko vin chi ta le lo se lam chuan e kan ta thi zong zong te ko ka ve la hin la damin tari ni chalo ni khang ni te kha lo them pu ni chalo ni khata mi thi te ka na thi lo ti tu ma nang chalo big lo tin nang na khir tak I to phut don kan to phut don na lo them phut don tin accident ra khap ka te ni te ran to ka social media yen liam ma ya a se I to ve the ni ya zai nai ko ma na ko hian ni ge chuma thin do I ho ko ma lir thei ron ke nge I lir thei la ka kha mi te film phur lo wangin in nei sa te film phur view ba van thoi na ani chuan van thoi na in pum pe thei mi lo chu zong som chu kan chuma hian eng tik lai ko in ni chalo hi alo theng thut thut the chu ni bai ko ni la ya ni chalo te alo theng ma le ani ka eng ni chalo ko Arizona ka chu achana ka chu asham sham om the ni che tu ni chu a chuan chu thil te chu eng tik khura ko to thut thut the kan ni awangin I wala hian tura pathian siam tu hi sha nei lo ni ti ni lo na re ka nei lo ve ti na tur kum te lo theng ma hian min anuna lo na tur a chung kwa ni mo ami mal na ni mo a sing no chim chima lo na tur ra mu to lo chuan ma ni mun na la nai to tru a lo na tu para sa lo na nei lo ni lo na mu so lo chuan I wala ya I siam tu I shreng ani chuan ni chalo lo theng put ma sela inun da chu pathiana chuan I so Krista ne na thu lu kin on do ri ni hi zaina kan shia drink tu ani pathiani na thu kan soite kan zata ma so no se jina khan kan sa to thawa ma lo chu alo I was se lo ani wangin